zirlai zong te chi bai vek ule vina chuan zirlai pathum na Hawrawppui hmanna ti kha kan zir do na ngun deuhin in lo ngai thladon nia thu reng hi Hawrawppui le Hawrawpte mangin kan ziak thina Hawrawppui hi hmanna tur hmun dik taka hman chuan thu ziak amoin chhiar po anuam bika a hman lo na tura Hawrawppui kan hman ero chuan thu ziak amoi lovin chhiar dik a har thin tuna hian Hawrawppui hmanna tur then khat kan zir do na Hawrawppui hmanna poimo zwal te chu pakhat na chuan sentence bul channa apianga Hawrawppui hmanzel tur ani entir nan Mizoram hi ram nuam tak ani kan ti chuan sentence pakhat ani a chuta chuan a bul channa chu Mizoram a chuan m kha ni a emma khan Hawrawppui kan hmangang ti chuan Mizoram hi ram nuam tak ani kan ti a full stop pa oma chuan sentence dot le cha kan chandon khan alum lutuk lova avot lutuk heklo ti alawam le a alum lutuk lova ti a kha Hawrawppui kan hmang le anga thing le mau po chi sang tam tak a omani ti alo om le a khata khan full stop dot cha khan thing ti a khan ti kha Hawrawppui kan hmang le dona chu sentence bul chan na piang ani sentence pakhat a topin full stop om china full stop zo apianga Hawrawppui man tur ani a tin mishing ming big emo noun angchi ming big nei alo om chuan I sentence stop na ni lo point Hawrawppui man thau tur ani pahnina chuan ming big to phot chu a bula Hawrawppui man zel tur ani ming big atiom zia chu nau na ni a ming sang om thea pathian ming te ram ming te kho ming te lui ming te tlang ming te veng ming te om thea khang ming sang kan zia do ni na bul chan na Hawrawppui man tur ani pathian minga chuan lalpa ti kan zia chuan lal Hawrawppui tur ani a ram ming kan zia chuan India kan ti chuan India aya I a khan mo India khan aya khan Hawrawppui man tur ani a khominga aizol kan ti chuan a Hawrawppui man tur chutiang bokin lui minga tuivai langkai long ti te lawama khang abul channa te khan Hawrawppui man vek tur ani a tlang ming le veng minga po Hawrawppui man vek tur ani pathumna chuan hlatlar tin bula Hawrawppui man zel tur entir nan iswan nau pangte hmangai thinlung hmangai na khat chhun le zanin na veng fawa alal thut thlenga tang chuan ti alo oma khang hlatlar khatte te a abul channa pianga khan Hawrawppui man zel tur ni Hawrawppuia bul chan zel tur tina ni chu palina chuan zona chin chhiana dota zona chin chhiana chu enge ni kan ti chuan question mark khan ni a sentence to pa zona chin chhiana om chuan a dot cha sentence bul chan le na a Hawrawppui man zel tur ani entir nan enge idu kan ti chuan a thil du kan zota zona ni wangin question mark kan da a thuro khai kan ti a question mark zona chin chhiana mo dot cha khan thu ti a g a khan Hawrawppui kan chan ta a thuro khai kan ti a chutiang bokin ida mem zona chin chhiana oma kei chu kadame kan ti a zona chin chhiana data pianga khan Hawrawppui om zel ani ti khan ngundewin in enanga Hawrawppui le Hawrawpte kha insha chian anga ya ti chuan ti turte kan lo pe kha chadewa lo ti in tumanga tin in zirlai bu khangun dewin in lo chhiar vek bok don ya kalome